politics le Thu Thar Thlirna episode somret panina kan lo lom le veka chau tuntom kan thero ma sakper tur chu US President Donald Trump chon August ni somni panni zer top ni khan a chen na White House a chanchinthar lakhom tu te kawma chuta chon Hamas ten Israel mi an man an kolmek somnga zinga nungdama lo za chu somni aipon an tle mai thei ani ati he thua soifia dan chon Hamas te hian tuna hian Israel nena inka hayom theinan mitang som an kawlte chu ron chhuah an remti a amai ro chu hei hingun taka han ngai tu chuan an mitang kawlte hi nungdama la somni chu tling sela chuan inka hai rot na hi an pom duinarin omlo tin asoya Trump chuan Hamas ten Israel mi an lakol som nga te chu Khawvel pum ai an o chu wangin an ron hole thei ngei na tura malak chu kan ti turani ati Trump chuan he boina hi atop turania in ruk bo te po hi ti top vek turani atia Hamas ten mitang kol te po hi Israel in Gaza pumpui opsela an himzo kang atia Israel in Gaza city lak toma in buat saina an nei chu engma riat pui lo thu soin he boina bulin ton na kumsang ni somni pathuma October tha a Hamas te poi khoinai ro chu theingil thei ani lawang atini Trump hian Hamas te chuan an mitang kolte anon chhuah chuan an mani nun na tan po apui dona wangin chu chuan lau thonga an ron chhuah du lawani ti in an Hamas te chungchangah hi asoya Israel sarkar hroi tu Hamas te mitang ron chhuah theina tura mo phurna la tu ber Brigadier General pension to gal his sa chuan Israel sarkar chuan Hamas ten an mitang kolte an that bel lem ni ti zona chu engma hriat bik lo thu soin an hriat dan chuan Hamas ten mitang an kol zinga somni te chu nungdamin an lauma an zinga pahnih te ero chuan din hmuna ngai tuam hle ni na soya midang somni pore te ero an dam to lo thu a soi chuak ani Trump panan hetia Hamas ten mitang an kol mek Israel mi kol mek somni aya an tlem to arin thu a soi hi engtin nge khoi intelligence report tet nge don chu e soi chuak lo ma sela Israel sarkar hi tun a hianin Hamas te beipui thlaka Gaza city lak tuma anin bot se mek awang hian hetiang mitang chung te hianin Israel sarkar chu an chung te an fa te Hamas te na an kol mek te nun na tan a poi thei don awangin beipui hi thlak lo turin thei patopin Israel ram chunga khwanin do dal nan hoi hot vea kong zo te mipui pun khom te tin thei na kong sang sarkar do dal na te ka an hoi hot vea chung te ni wang chuan an fa te nun na thap nan tak pe mewa Israel sarkar an do dal awang hian hemi chungchangah Trump pan thu soi thara ron nei hi Israel sarkar tan chuanin hetia mitang chung te na sarkar an soi selan do dal mek awang hianin zonan dong lien le viu nerin oma Trump hian khoi intelligence report nge don chu soilo ma sela arin thu mai me soi ve nge chu hriat lawa hengte wang hian Israel sarkar po hian thu chua thu soi tiang hian an ron nei le ta wata an ni ro chuan ama mitang somni nungdama la omni an hriat kha alangai renga tiin an soi fi ni tak ber chu panina chuan Canada Prime Minister Mark Carney chuan an ramin US laka chhiah alak then khatte chu an tihniam don ni in asoya Canada ram hian an ram laka US in chhiah za somthum panga ati san chan let nan khan US laka hian chhiah engoma za chu za somni panga yan ti sang vea ma se US President Donald Trump le Mark Carney ten biak hlatna manga in biak na an nei tak nuwa chhiah hi tihniam aron remti don ta he Mark Carney Canada ramina US sarkar laka chhiah ati hniam tur hi September ni khata tangin mantran turani tina soyani Canada hian US laka hian chhiah za somni panga anti san ve wangin US nena anin sum don ton na hian poisa US dollar tluk le ding on somni pakhat le point pasari hu in an lok phani chung angte chu ania wangin US nena anin sum don ton na konga hian US zok hian chhiah za som thum panga ati san hi Canada hian a chan let nan za somni panga in an lo ti sang vea an ramin then oman nia an bo ruak te po a thalu tuk lo ve ni hemi sum don kong shrim shrim a hian chungte ni wang chuan hetia Canada ram Prime Minister le US President Donald Trump paten biak lat na manga chhiah lak chungchang a in rem na ang chi in hriat thiam nan han nei tur hi khulai ram khomol pui a an ram sum don na ton na
chungchangah pawh ngawng tha a nei thei te pawh a rin awm viawa amai ro chu hemi McCartney a Canada Prime Minister ina a soizelna chuan thil zonga chuan chhiah tuna an tihniam turin an tihniam thei bik don lawa America company te le khami Canada ram company te khan a hlokna tel tur an nei ve don ni te point a soyani Canada Prime Minister McCartney hian hemi US te Mexico te an mani Canada ram te ram pathum tena sumdon na konga inrem na tun ma tangan lo nei to thin US Mexico Canada Free Trade Agreement alam toya USMCA anti kaltlangin sumdon na hi kalpui le ani abei sayom thu soya railo te a hemi dan kan lo inrem to na thin mang hian America le Canada chuan a thlona in sumdon ton na kan nei thin ang kha kan ti thar le thein ka be se ni ti na soya hetianga Canada Prime Minister in na US laka chhiah tihniam tura aron soi tamai hi an ram ep tu roi tu piri poilivire chuan soi selin an Prime Minister chu akiu chuna satakena bauta niang hetia Trump laka amaya khupta zul hi a elbow an tia angeni akiu ka a bauta niang ti in aron soya chu om zia chu ama in thachak na reng nei to lo ban thachak na reng a nei to lo atina angani chu mi wang chuan Canada ram eptulam chuan an ram Prime Minister ina US laka chhiah an han tihniam le tura hi chu an social na sa hlea tin Canada ram chunga hian hetia Donald Trump pana an ram laka chhiah ron ti sana wanga an ram sarkar ina chhiah a dolet na tura a chan let na tura za somni pangan han ti sang ve kha mipui thlop nan dong thae mewa mipui tamjok hian a than ti ni chu tiang mipui ta na than ti viau la ya chhiah an tihniam le tur vel hi chu US laka tlom na in phaniam na a ngai to pol te po an ve ni pathumna chun Ukraine President Volodymyr Zelenskyy chuan August ni somni pani zertop ni khan Russia chungchang soichok le in Russia chuan amale Putin ne na indo a top theina tura in biak na nei tura an a thlen lo na turin an thei top chu in chuan laman da pani tia Zelenskyy hian US President Trump an Russia le Ukraine ram hroi tu lu ve te hmaichhanah in biak na an nei thinan akonga dapa ma se chu Trump parot na chu te le thei tur chopol tum ang main a in mil tak thei lo ani hi ati ni heti lai hian Russia Foreign Minister Sergei Lavrov chuan an ram hroi tu Putin a chuan Zelenskyy hmaichhanah mu chu a in ringa amai ro chu in mu chu a thlen mai in an thu soidun tur thu pui chu siam felanga ya chu thu pui chu tun thleng hian siam felal alani ri lawani atia Zelenskyy chuan omze nei lovin adu in Russia chu lo pu ve tin athu soya hianin Russia nena anin dorna tura ad engeni Russia nan base ang takha kan ti theyang ti soi hi ani ve lo hrimwa chu wangin Zelenskyy hi chu omze nei lovin alo pau ve chiam mai ani tin asoini Russia Foreign Minister hianin chanchinthar tu pakhat NBC News te hna asoi dan chuan tuna chuan rampani hroi tu te hmaichhanah in hmuna turin rohman na engma ala omlo ati tol bukani kan sanron soito thina kan video masa lo ngai thatu te chuan Trump le Putin an in mukhanin Alaska August ni sopanga an in mukhan rampani hroi tu te hemi Russia le Ukraine ram hroi tu te hi hmaichhanah in BSA tia rot kha a omatin European Union ram hroi tu te pon US zugzin mewin President Trump hoin Zelenskyy le Putin hmaichhanah in biak thina turin rohman na te rot na ten zuk nei kha ania amaro chu Russia hian tunan Foreign Minister in NBC News te a hril dan hi chuan rampani hroi tu te hmaichhanah in hmuna turin rohman na ekma lom ri lo ron ti vele boxia Trump malak na tam takha engeni be se sang taka European Union hroi tu tele Ukraine President me poina alo thlir line Russia Foreign Minister chuan tunari hi chuan chu tiangang chu chan engeni athuron soinia be se bo leni Russia Foreign Minister hian Trump le Putin ate Alaska nin biak khan Russia chuan chumi tuma anrot na siam tam taka ain pot fan theya ma se Ukraine lam ve thung chu Russia in po fan theyang hian anin pot fan ve thei silawa chu Russia le Ukraine in rem na kong dal tu ani ati asoi zelna chuan Russia du dan US lam point an pompui chu zomanga ya chung zinga chuan Ukraine in NATO azom lowang ti te
tin ram in thleng chungchang te tela chu Zelensky chuan soi ho aniang ti in engma a soi ve ngai lo atini Ukraine ram buai a hianin Russia hianin Ukraine hian NATO an zom tur ni lo ti hi anin do tira tanga anin do chan ber pakhat a an soi po khan nia tin tunan han do ta chenga Donbas bialte kan soyang khanin khatiang ang Crimea te poniang Ukraine in rama along ai thin kha lak let le du ni amaro chu Russia sipoi te thu noya tu na heng ram te om vek to Crimea te pe chu kumsang ni sompali yam ni Ukraine lakatangin Russia hian nei dei to khang te kha ani wangin ram in thleng an han tia hianin Ukraine tana ram wa hau chunjom ngam lo tur ko pa Russia huam hau na kha ti hlotlin an tum sia he Zelensky hian pom thei si lo chu wang tak chon Putin a hian a kar tangar ngara hei chuan lama mang ta charchar ani chu wang te po chu niang hetia anram foreign minister mewin in biang na tur ro man neng ma lom ri lo tia soina chan te po hi heng te hi Zelensky hian ni takalom kan in rem thei don chuanin kan pe to meng chu ti te chu ni ta sela hmaichhanah in biak hi ron du hal ut te poinarin omani Russia President Vladimir Putin chun August ni somni pani zer top ni khan anram le US in kara chuan leiver ko to pa eng lo lang thin ang hian be senator aum tran ni na soya Trump nen kar masalama Alaska anin kom khan Trump chu mi thatak ani ti alan tira mitang tak le omjenei tak ani ti in a fak thu a sei choka Putin chuan Trump chu hroi tun ni na nun phung thatak nei ani ya wangin US le Russia ramten in lai chin na thazok an nei the nge ne turin Trump kai hroi hian na tho a be sei thu ta po soya he thu soya ero hi chuan Zelensky nena hmaichhanah in mutum na chungchang engma soi anei lo thungani Palina chuanin August ni somni pani zer top ni khan Sri Lanka President hlui Ranil Wickremesinghe chu alal hun laia sarkar poisa tihchingpen na satawangin thu boi siam sakania man ania President ani laia rampona azin chuathina sarkar poisa na sataka man thina wangin kota inlan tura kowania kot chuan kot man na thupek alo chuan nan ta ti chuan ngani zel atang tan kumsang ni somni pahnia tanga sang ni somni pali thleng khan Ranil a hi Sri Lanka President ania chuta President ani chung chuan voisom ni pathum zet ramdanga azin choka chuta azin na chuan sarkar sum ngani aman zel thina wangin chuta sarkar sum senja chu anram poisa cheng makta doi zaruk chuang ania azin na then kata phei chon ama mi malpoi mo te huna mang thina tin anupui fanau te por hroi thin boka chungpo chu anupui fanau te hruaya ama mi mala te karam danga te jin chua huna man thina khan sarkar poisa alo mang zel thina chu Sri Lanka court hian thu boyan siam sakta a ti hian man atok ta ni amai Sri Lanka President lo ni to zong zinga man to ma saberania chu wangin man tok ma saberania tun halamin tum rukzet anram Prime Minister na te po lo chel to thin masela court hianin an man khan thul chong lawani Sri Lanka President kumsang ni somni pahnia aron ni khan anram economy ele bardin munin chiat na na sat taka to lai nia anram economy kha tla chhemei don turang ayani wangi mipui thin rim khanin anram hroi tu pa beran president kha engeni an chhuah chala amanu na tan po poi thei dona angaya wangin anram president khatilai ni lai kha atlan cheta ti chuan Sri Lanka ram chu angeni ele bar economy atla chhevek ti soi thin khania khami boruak Sri Lanka sarkarina boruak cheta ka nei lai president ron ni ani wang khan a hun lai ka chuanin sangni somni pahni atanga sangni somni pali thleng khanin anram economy siam that na tura kongron sial le tu anram economy in kong dika zole theina tura bulron tran tu niang ayen an ni wangin mipui te fakte po hlo viu thina tin mipui te pon khatiang ang din hun a president naron thokngam te po kha a huai sen an tinan fak em khan nia amai ro chu ti hian a lal hunan topa nikum sang ni somni palia anram president in thana khan a chak zo ta lawa ti chuan ti hian an han chui chiang tak taka khatiang taka mipui te na anram in din hun khir pera to lai president ron ningam kha an fakte lulnen sum alo ti chingpen na sa ve hle niang
tihian man atok ta ni pangana chuan India ram sarkar lai pui kai hroi mek tu BJP chuan an party national president thar tur thlanna tura in buat sai nan an party chunga mi hroi tu poimo tak tak ni somrit paruk te ngai dan an lakhom mek nia soi nia BJP national president ni lai mek hi JP Nadda nia ama hi tuna hin sarkar lai puya minister health minister ni nge ya tuna BJP national president JP Nadda hi a president hun chung tur hi a top dei to ma se BJP ti hin national president thar tun thleng hian an la thlan lawa wang hian he president na hi central minister na ne nok chel kop ta BJP ti hin an party chunga mipui mo he president thar an ruat tur mo an thlan tur chungchangah ngai dan an laka hian sarkar lai puya minister te tin an party mi senior mipui mo an ti te ba ka rowan rel na state chief minister te ngai dan te po an lakhom mek nia soyania BJP national president thar tur thlang tur hian an party in kai hruina dan anga chuan candidate tur te chu state le UT president somthum porok atangin sompakwa talin an rot tlin anga ya chu wang chuan tuna hian Delhi te Mumbai le Punjab le Manipur te state mo UT president kha ruat an langa ya henga wang hian national president tur thlanna hi an lat ti khotlai ri nia soite po oma tin chu mai ba ka state lian zinga Uttar Pradesh te Gujarat le Karnataka president te khanin an national president tur an mi du kha an la ron rot bok lowa chung te ni wang chuan BJP na anin soifia dan chuan India rama an ro rel na mun le khatiang an state pui mo tak tak ni thin Uttar Pradesh le Gujarat te tin Karnataka chun ro rel che to lo masela Karnataka po antana state pui mo tak ni wangin heng state lian pathuma tang te a president thar tur rotna engman la don box lo wangin in thlan hi tuna hian la kalpui hlei thein ni lowe tin an soifia le boka tin soidang dan dang then khata chonin BJP le RSS ten hemi BJP president thar turatan hianin an mi du kha anin mil hlei theilo ti angjong tapon soyoma inrem na mumal RSS te le BJP ten nei theilo wang hian BJP hian RSS te hianin kan ngai tu puilo wang chunga ni mai lo man lo ti ve boxi MD an lakal tlang pui ngam lowe tia soipol te pon oma amara chu BJP MP pakhat chuanin RSS BJP hemi party chung a hian anron in rol ngai lem lawa kumsang ni som pali nulama phika chuan in rol ngai to lawa ti vetla ta engpo chu ni sela tun to mai roi chun thil lang ching to chu RSS le BJP te hi kong eng kima engting ni kan soyang u naw ang meya thil ti dun thin an nia wangin RSS te hian BJP president atana chumi chu thanga ti rot nan non siam ve te hi BJP party lam hian lo pompui che lo nge mani chungte wang chuan in unaw ril rumun khat pu thil ti tun thin kha tun tuma BJP president thar tur boro ka han in mung chhovel a hian an ngai dan ero chin percent te deuhle kan ni mai theini parukna chun India mar to pa China ram rin nai aom Ladakh ram khu kan threvekanga khu Ladakh ram khu kumsang ni sompakwa India parliament in Jammu and Kashmir in enkol na dan b khami ngeni dan special takan nei article zathum som sari anti top tum khan Jammu and Kashmir state atangin Ladakh ram khu union territory atan an peveta ti chuan he Ladakh ram hian UT hi kumsang ni sompakwa khan Jammu and Kashmir thendar ani ngeni zar zawin union territory ni na kha an changveta mase hetia union territory an netanga kumnga achuan to hnuwa po hian assembly in thlana tun thlengin assembly in thlan tun thlengin an la nei lo ani Ladakh union territory sarkar chu lieutenant governor en kolna hnuaya an kalmeka state ang ni chelo masala UT a khachuanin administration hemi mipuite en kolna sarkar kai hroi na kha IAS le IPS role te khanin sarkar department sang te kha an en kola khatiang khan lieutenant governor kai hroina hnuaya Ladakh UT hi awm mekani ti chuan hetiang angani wang hian Ladakh mipui te khan mipui ro rel na din ve te pokha andua UT assembly in thlan kha kumnga UT ni to hnuwa pokhan an la nei lo kha
an lung oi bik lo heng te ni wang hian Ladakh a hian in sa kho lian deuh deuh zui tu ngen hlom lian deuh pahnih ma pakhat chu hemi le lama hian in le biala hian in Buddhist sa kho zui tu ten tama tin Kargil biala khon Muslim sa kho betu te an lian boka ti chuan heng sa kho hrang pahnih Buddhist le Muslim sa kho zui tu te hian in political party po asang an nei ni chu Buddhist sa kho zui tu party te chuan le apex body an tia chumi chu an party lian ve ber ania tin Muslim sa kho zui tu te hian in political party an nei ve thawa chu Kargil Democratic Alliance an tia chung pahnih political party sa khuana wanga in epreng thin te khan anin epna te da tha in tuna an Ladakh ro rel na kal dan kha an lung oi ta bik lo chu wang chuan UT mai ni du loin state nei an nge tho mek ta heng political party in ep reng thin pani te kha tuna chon tang rolin state an nei thina turin Delhi ya sarkar lai puiten dora ti hian an UT chunga an ram chunga an nor ten hoi hota pun khom ten hoi hota kongzo te khatiang kan UT tanga state nei nge an du ni amaro chu helai muna hian in thil khir tak tak pom ve tlang ram ania vur ram deu tho angkha tlang sang tak mun ania wangin helai ram hi en kolte evakal po te po hi thil ol sam lutuk anit bik lo ani chung te ni wang chuan in an ni hian in he administration an UT an sarkar in en kol na kha an ma ni mipui than chu MLA te khan chang ve to sela ti ten dua kha India sarkar lai pui hian la phal lo ning chu tun thlenga in thlan an la buat sai sak lo hi he tiang te ni wang hian an hemi ngani lung oi lo political party pahnih tang rol te hian in public service commission din te po an nge ta sarkar na la tu tur UT ve reng rong chuan in public service commission alam toy tur lo neta sera Ladakh Public Service Commission LPSC anning chu kangang nei ve ta kha an nge ta ni tin India marchak tlang mi te anga 6 schedule nuaya om ve te pon nge ta chung te ni wang chuan tuna hian in Ladakh ram khumi an UT chunga khonin sarkar lai puya an thil phut an thil nget ngenin lungoi lo na ten lan tir ve rang thina ni ti kha I kan han soya amero chu India sarkar lai pui hian kan soi dong khan Ladakh mi pui ten state nei an nget lai hian khu an ram na lai khu ngun taka ngai to angai ni nan thwe boka chan chu khothlang rama international boundary and tia international ramri Pakistan an oma tin khochak lama China an boxia khumikara state pum han pep ngot kha India sarkar lai pui hian ngam bi ri chia lo ni soi oma achan po hetia UT sarkar noya anom hian Delhi kami central sarkar lai puya rorel tu te khan an du ang khan lieutenant governor kaltlang khan rorel na le ram vian himna kha an kal pui chak thei zo ka anin hriat awangin Ladakh a hian in mipui than sarkar hi din em an la duri lo ni te po hian alanga tin chu mai ba ka mipui te na ngiet em UT tanga state ta han lan kai te po kha India sarkar lai pui hi chon chutilam chu a hoilu tuk ri lo nia sei te po ni oma tin chu tiang ang ani chung chuan Ladakh me pui te chon state nei an du wang hian nor che rang te tu na hian an hoi hot ve reng poka chung te chu chanchinthar kan hriat tam lu tuk lo te ni wangin tun tuma hian kan han tel ve hrim hrimani tikhan kan video te po alo sei ve le ta hle mai kan du tok le photanga vo in rin ni August ni som ni pathum a hian hun thatak in man kan be seya kan du sak chewa tin kar top hun te chung ko le mi malten lim le nuam taka in man theu theinan kan du sak na sang ber kan hlan chewa tin kan video ron da thin te min lo ngai hlut sak thina in comment hlu tak tak te kan lo mu thina kan lom ema in zo na te po kha kan lo mua kan lo chin chia na kin zela video kan ron siam le huna te a chan na tur rem chang te ze theini chuan chung te po chu I kan han che pang chawng tin zo na then khatin nei te chu comment lama te po khan kan ron chang ve tho bok chawa al zawai chun chang theilo maila
chung te chu ni wangin comment lama khan lo ti le marula in zara khatiang khan in ron comment khan i kan lo hriat pha ve thina tin in ngai dan te in hu dan te e kan hriat hian ke ni tan e min ti tang tu te tin min ti ma son tu te ani wang kan tang kai pui thei em ani ti kha in comment te kha i kan han soi non le likes te subscribe te tena share tar te pokha intel lo te chuan tin nge niang chu wangin min lo ti sak le turin kan so ma chu